Hei i vawiinah UK Zofa te i kut hlimawm tak mai kan hmang a, chumi ah chuan hei PPS hi i Wales lam atangin chungin mi rawn telpui thei a, kan awm tak meuh meuh a, kut chibai kan buk nghal mawlh mawlh che a ni PPS. Chuan hei tun tum kut hi i i vawikhat kalna nge nia tinge i vawihnihna nge tih chi kha hmasa min hrilh thei engemaw chuan in i Chhungkua lo kal nge nia hmang lo kal nge tih ang chi te leh chhung chanchin tlem tawi min hrilh thei ngem aw. Ok vawiin hi hei hun hlimawm tak kan hmang kan rawn kal vawi khat na nia kum sanghnih leh sawm pakhat khanin UK ah chuan kan rawn awm tan a chhungkua in kan ka pasal hi Miara hi Madagascar lam mi nia fa fanu pahnih Hanai kum sarih leh Sereni kum hnih leh thla thum kan nei a. Chu chu vawiin kan lo kal vawi khatna a ni a, keimah hrim hrim hi chu kum missionary in kum 2003 atang khan ka chhuak a, Madagascar ah kum ka thawk a, Madagascar a ka thawh hnuin chhungkua in kan rawn kal a ni, hetah Penrhys ah Wales, South Wales atangin Cardiff atangin a hla hran lo. Hei Madagascar maw hemi chanchin an hriat hi chuan rilru ah hian movie hi a rawn lang a hlimawm ang reng khawp mai a khatiang movie an en te kha kha chuanin khatianga rawngbawlna ang chi in neih englo lai vel khanin enge nangmah harsatna bik ang chi te Madagascar ah chuan Pathian Pathian awmpuina avangin kan kan ti ve zel chuan amaherawh chu han awm thlak tir khanin a hmasa ber ka problem hi chu language a ni ta English thiam an awm lo a French vek a nia French tawng kan thiam ve si lo a an tawng kha zir ve phawt a ngai ang maw aw an tawng kha zir kha tin bazar ah eng emaw hei chawhmeh lek lei dawn pawh khan min tanpuitu zel neih kha ngai kha kha ka challenge hmasa ber leh harsa ka tih ber chu ania mahni naupang orphanage home a thawk kan nih vang khan naupang kan biak ringawt pawh kha theih lo ta. Chuvangin tawng kha ka ka harsatna hmasa ber chu ni Madagascar ah chuan. Mizo te zingah hian aw aw han sawi chin A ka tih zawk chu e Madagascar chu Mizo te nen hian kan culture hi lo inang lut tuk ta. An mahni in fel em em a mi mi mikhual te hi an lawm thiam a tikhanin e kan thawhpui te leh a vel kan awmna vel ami te hrim hrim pawh khanin mi khan duhsakin min ngaihven em em chu chu lehlamah chuanin harsatna nasa lutuk pawh kha tlem chuanin a zia awm phah. A lo ni tak e. Mizo te chingah hianin nangmah hi a hmasa ber pawl chu ni thei nge meng tinge i hma a Madagascar a mission tih lang chi kha. Keimah chiah ka la awm. Aw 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 a lo ni tak e. Chu chu i entir nan khi lam Zoram lam tanga hmalak leh zel dan tur ang chi ah te i rawn bawlna chungchang a ni se lo maw? Chu chu thil tha zawk leh eng ang chi khatiang kha i Zoram kohhran tana thil chah duh emaw i thurawn duh emaw tih ang chi kha maw? Madagascar nge ni a thil pakhat keimah involvement nei neihna ka hriat ve ta ni ta HIV AIDS chungchang hi Africa han tih te hi chuan Madagascar pawh African continent an ni ta hei drugs ka ti HIV AIDS chungchang ah chuanin an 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 buaipui nasa lutuk ta mahse mak tak maiin kohhran hianin HIV AIDS chungchang hi awareness an ti nasa lutuk an zuk awm tir atang khan Sunday tin hianin minute nga chhung hi HIV AIDS inzirtir nan te an hmang thin ta. Tin keimah ngei pawh nge HIV AIDS chungchangah te experience ka lo nei ve deuh avang khanin training pastor zir ho zawng zawng hi training kan pe vek a counselling pe thei turin hei hmun remote bera va kal tur te an nihna ah khanin chu chuan nasa takin a englo tunah hianin an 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 percentage ang pawhin 0.7 an test zawng zawngah hian 0.7 tih vel chu a la niin ka hria. Chu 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 entawn tlak ka ti lutuk ta maw chu chu mahse kan Mizoram kohhran te paw'n tunah hi chuan hman la nasa tih chu ka hre tho a mahse khami awareness an lo tih HIV AIDS ina a zuk hit tak tak hma a an lo inven thawn avang khan nasa tak pawhin hemi problem hi an chu chu kiang ka hre ve a. Awareness lo tih hmasak kha. An lo ti nasa aw a tak takin an an englo hma khan maw. Pakhat chu nei mi han zawh mai ka rilru nghal chu tin ni e haw ho na chungchangah Protestant kohhran te hi an inzawm tha lutuk ta Lutheran te leh FJKM kan tih hi ni deuh ber ta chu chuan thawk ho nasa lutuk ta bawk ta chu chu a lawmawm lutuk e chuanin tunah hianin i Penrith i South Wales maw i tih kha Penrith aw South Wales ah chuan in awm a i tuna tuna in awmna Bul leh chhe velah hian eng nge rawngbawlna chungchangah harsatna te intawk thin em? Penrith hi khawte reuh te ania mi pawh zaria te leh lek awmna kha a ni ta. Kan vah nei em em a kan thawhna Penrith khua hi tlang chhip a awm ta. Chu chu Kohhran pariat inzawm khawm ina. kan kohhran thawhna hi ni ta a ni. Chuvangin kohhran dang engmah a awm lo ta, an biak inneih chhun kan ni ta. Chuvang chuan he a chhe vel leh Penrith khaw chhung ang pawhin support tha tak community atangin kan hmu ta. Our church hi ti vek mi zawng zawng pawhin an mahni ta neih vek ta, rawn inkhawm kher lo mahse ta neih pawh nei an nei a, chu chu a ni ta. Amaherawh chu a mihring mihrinna ah hei unemployment te nasa ta tin hmanlai hman deuhin lehkha an lo hming chhia heng tinan sorkar ina social anti social behaviour nei ang chi lo prison a han sen loh han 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 dah mai loh tur ang chi te kha penrice ah an lo dah khawm thin avang khan hei criminal case te kha sang thin lutuk a kum 20 vel kal tak kha chuan amaherawh chu Pathian zarah hei kohhran te a lo din din mumal tak hnuah hianin a hniam ta lutuk a. Mahse chumi chu tun thleng hian min la nghawng ta a ni. Mi in Penrith atangin an tih hi chuan an an vek deuh dawr zel hrethiam a hlauhin an hlau maw? Chutiang vel chu nia keimahni ngei pawh kan hnathawk tih hei vawikhat pawh ka lo supermarket a ka awm nak khanin Penrith ah nu pakhat khan min zawt a hei ka hmel te a lo danglam avang khan eng i rawn ti a te tia kan sawi khan Penrith ka tih veleh khan i awm hlau lo mi a ti min tia chuti chu hei eng nge englo kha aw an rap a chu chu a la thleng a chu chu kan harsatna pakhat a nia mi in an en hiam a hmu a hmun eng nge a mi mihring awm te pawh maw amaherawh chu a hmuna hmutu kan ni ta community spirit hi sang ta an inpui vek a chuvang chuanin chumi kawngah chuan harsatna a awm lo. E a lo awm tuk aw i zawhna hnung ber atanin Hei hi i UK Zofa te kut hlimawm tak mai mi rawn ho hian mi rawn kalpui thei kan lawm tak zet a, i Zofa te tan hianin i thu han chah duh emaw, mit chhiah duh emaw entir an rawngbâwl chung sang pawh ni sela, i kawng engkimah hetiang chi kha thalai pawh ni se hemi UK Zofa te tan hian thil chah duh te nei maw? Chu kan rawn kal vawi khanna vawiin hi a hlimawm kan ti lut tuk a, chhungkaw ang pawhin Mizo te hei background hrang hrang kan ni a, kan rawn kalna pawh inang lo amaherawh chu lungrual taka hetiang anga thil kan ti tho kan ti ho thei hi kan chhuang ve em em a Mizo hetlai UK a awm te hi hemi hi chhawm nung zel turin chu chu ka duh a ta hei kan theih tawk a tlem keini phei chu engmah contribution kan nei lo amaherawh chu inzara ti mai ang hetiang te kan lo tel ve thei te leh elo mi han inhriat tawn te chhiatni thatni lawmni ah te han han inhre tawn ringawt te hei hi tha ka ti lutuk a chuvang chuanin theih tawka ih thalai te leh a ute zawk te pawh naupang te pawh han hui khawm a hetia kan ti kho zel theih hi a tha ka ti a chu chu chhunzawm zel turin ka duh a ni. E kan lawm lutuk e min zawhna te min chhan sak a kan lawm tak zet mai in rawngbawlna kawng engkima Pathian in malsawm zel zawk rawh se tih hi kan duhsakna a ni e.